kawm ve a. Nakinah youtube ah in lo in zawng dawn nia aw. Aw lang char char bye bye lo bye bye rawh u bye. Kim Kimi lo kal ve lo dawn lo. Nau a nei chep tawh a. Ka hre lo tunge kan phuah ang aw tiraw. Chibai ule tun tum video ah chuan DC in dur tlang kan fang kual dawn a ni ih TNT muanna veng kal pelh zelah khan hei ti hian kan han tlan phei zel a tah hian DC in picnic spot nuam deuh mai a lo awm a kawng chhak maiah hian. A nuam khawp mai hei tihianin main road atangin umm rcc kawng te hian an siam chho a hei tihianin ih kan tlan chho a helaiah hianin ih building main building a lo awm nghal a helai te khi eng nge ni kan lut kual vel chhin dawn a ni. Umm hei a view pawh a nuam khawp mai. Hei main building kan tih ah a chung zawk kha hall a lo nia chuan a bulah hian hei kitchen a lo awm bawk a eng nge. Kan fatute hian an siam i enkual thin ang. Kan fatute hianin an siam thiam khawp mai hei e arsa hei eng nge hming Sangzuala fried chicken SFC a nih chu aw. A siam tupa hmel hi kan ti lang ve hrim hrim ang e. Hria in lo awm chuan in lo in lo comment dawn nia. A le he lamah kan kal leh ang. Umm Vanlalpianga u. E tluang bawih lo thleng tawh maw. Bye bye rawn ti la. Bye bye aw hall lampang hi chu kan la tel hrih lo mai ang. Chuan hei hi a kawt hei thut hahdamna hmun a awm a. Kan naute hmel tha deuh deuh te an lo chhuk a nih khi khi lah hian tui an cheng zo tawh a mi. E a lo nuam rap maw ehe in hlim em tah hian hei pangpar te awm chuk mai khi khi pool tah khian a awm a ni kan chho ang chuan helai pangpar huanah hian kan chho ang e a nuam lutuk an tih dan te hi cute tawp maw a hmun hi zau tak chu a ni lo a mahse ih. Eng nge ni ih a cute a ni heng te hi mawi reuh lutuk hei vawn ban thing thing vawn ban thing ril an hmang a vawn banah chuan hei heng te hi nipui par kan tih ang kha a mawi lutuk bawihte tui cheng zo tawh ami e a vawt em vawt lutuk maw in ha lum rawh hei a mawi lutuk pangpar ti lang ang. Pangpar mawi tak tak an ching mai hei terrace in maw khu mai an te an thur te ti bawk a chuan helaiah hianin ih hut a awm a hei hut hut ah hian kan phei chhin ang umm awm dik nal asin hei pangpar huan maw pangpar ngaina atan chuan thumbs up kha a ni nghal tawp mai a ni keini ang. Pangpar ngaina tan chuan maw chuan hei thut thut khawmuan theihna a lo awm a chuan kan thu lut chhin ang umm nuam khawp mai hei a chung di a phui tha khawp mai ruah surah pawh far lo reng reng chuan hei tihian a hawi khaw thawn kual vek theih ta hei bang a nei lo a chung a nei a chuan hei he lam kan luh pheina lam kha a ni ta chuan kan let ang kal kual leh ang D_C in hi nichina ka sawi tawh ang khan dur tlang eng veng nge ka hre chiang chiah lo hei hi dur tlang khua chuan hnuai lampang zuang tui atanga phei thua thuampuiah kan kal a zuang tuiah kan phei aw. Chuan TNT piah zel a ni ni. Chuan hei tan step ah kan chho leng a helai hian hei hut a awm bawk a tah hian chuan hei terrace angin ti hian a awm diat diat a hei inhnuai kalna ih hei hi pool a chhak hi pool a ni ta hei pool hnuai kha chuanin pangpar huan tih dan te hi mawi tawp cute reuh lutuk. Chuan saw lai sawn e hei helai hian mei chhem theihna te pawh a awm a nih hi tah hian mei a chhem thei a chuan eh hei bawlhhlawh hal nan te pawh an hmang a nih hi tan hei thut kual theih maw eh an va idea ve chuan hei hi a chhak hei mi hi hei hi e dining hall. Atan te pawh an hmang aniang a hei hi kan en chho leh chin ange. Chuan hei ti hian step a kal a eh hei a nih hi dining hall dining hall atan te pawh hman theih eh a nih hi chaw kut silna te pawh a awm a hei a phui tha a nuam reuh lutuk hei. Thawveng bawk si maw kut silna umm chho leh ang hei tawh ti hian a kawi nek nek a ni step maw playlist a va fuh tan ve. Chuan tui cheng peih te an la awm em? E an peih khawp mai hei e a lung a leng a mi a chuan hei helaiah hian hat hat a awm bawk a pool sirah hian chuan khu lai khu ih function te nau tih theihna turin khu zawl a awm a umm tiang kha a ni chuan hemi hei pool sirah hian hei building ih chung view kual theihna a awm a kan lawn chho chhin ange chuan hei he view a nuam lutuk lawn chho zel ang hei tlak dal a awm vek a tlak a hlauhawm lo a ni maw hei an an ping vek a he nuam lutuk saw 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 dur tlang sele sih tih vel a nih hmel. Nichin khan ruah sur vak mai a khua hi a ti thim riau a hei thlalak hi fiah ang emaw chu le fiah tur ang ngai ila tikhan khu khu khulai kawmthlang mai khu ih main road kha a ni ta. Chuan khi lam khi kan chhak lam umm a thaw nuam heuh heuh lutuk a boruak a nuam lutuk hei helaiah hian hei in sa mek te pawh an awm a nih hi thenawm hei chu ih a neitu te compound compound a ni tawh lo ni hei chin teh hi ni a nih hmel chuan hei midang midang building maw. Heti laiah hian toilet a awm a kan en ang a fai nge fai lo a nuam nge nuam lo hei toilet e a pangai viau ve chuan hei hi aw hei hi chu inbualna chauh chuan hei kut silna te pawh a awm hrang a helaiah hian toilet pakhat hei eh hei. Mipa toilet a awm bawk a. Hei hi awm sa mi speaker hi eh hemi speaker hi awm sa a chuan hei hi in chawlhbuk an siam a. A nuam khawp mai. Hei hi kan tlangval hi Delhi atangin picnic turin a lo thleng. che Delhi atanga kan chah chhuah. Zingah Delhi ah awm a, chawhnuah Mizoram ah picnic leh hman. A fit khawp mai. Ai fit khawp mai. Chuan hei a hnuaiah hian hei eng emawni hei function han tih tihna tur te te nau deuh ih a awm a chuan hei hetian a kal kualna hei a awm a khulai khuan di in hat a awm leh bawk a hei a nuam reuh lutuk a hmun hi zau tak a ni chuang lo a mahse a nuam reuh tawp a ni hei chuan hei he lam hi hawi kual leh ila vei lamah kan han inher kual leh a pu vana tawngkam takin helaiah hian hei hat pakhat a awm bawk a ih chuan hei hetah hian step chho ah hian ti hian a inpawh vek a ni helaiah hian hei vawiin chu ruah a sur ta tlat mai a mahse hei a boruak a nuam tho mai ruah sur chung pawhin khi a chhak lampang khi lamah khian mimal in te a awm a khing khi chu bawng bawng in te a nih khi then chu. Chuan saw lampang saw selesih vel a nih hmel kan awmna hi Durtlang khua na he a lang chiang thei tawh lo a nih saw. Khu khu kitchen kha a ni ta chuan hei helaiah hian a chhakah hian hei hut pakhat a awm a umm a nuam lutuk hei a hmun hi pangpar huan picnic spot ni si pangpar huan ang deuh a chei a nia hei a nuam reuh lutuk a cute tawp. A vul pangpar a vul chek bawk sia maw a neitu te hian pangpar an lawm ve hle aniang. Tluangbawih chutia picnic te kan han neih dawn takah chuan rawn hruai tur lampang chi te hi an awm lo vem mi? Rawn hruai rawn hruai a ngai lo phurh haw tur an awm zel a buaithlak. Tunah Puipui kan lo zawt ve leh ang. I pute te rualin i kal a, chuan rawn hruai tur che an awm em tih kan zawt ve thung ang. Min lo hruaitu tur hi chu an awm a, mahse min lo hruai dawn lo, vawiin chu chawlh kan pe. Helaiah hian a pi leh a pu an awm a. An tih hi chhungkaw picnic ah hian ka tel peih lo hi an ti ngai lo hrim hrim a an an tel chiah a ni chuan a pu hi thil pakhat eng nge a duh zawng te han sawi ve teh se a hlim em nuam a ti em tih hi han sawi ve reng reng teh se. A nuam khawp mai naupang an hlim chuan kan hlim a ni mai. A hriat a ni u sound hi a bengchheng lutuk a nu nang nu. Nang i hlim em? E, hlim lutuk, naupang an hlim chuan kan hlim. A nuam tiraw, kan hlim tlang a ni. Hei hi a in a cheng zo tawh a mi a? Ka inbuai zo chiah. Tui chen chu a i enjoy em? Umm, ka hleuh kual nasa lutuk, li li thuk ah te ka zuk lut vel. Sangha engzat nge i hmuh? Shark te an awm mawle. A bun mawle. Chuan hetah a piah a tha i. Nang i enjoy em? Zawi e. Zawi maw? Dawri dawri khar hmak mai sia vawiin chu. E e a nih chuan i loss chuang lo tihna a nih chu. Maw rawh i enjoy leh joy lo kha mic tel lo in chawng a. I enjoy em han sawi teh. Enjoy e. Zawi maw? A YouTube a lang kha tha. A nih leh. Fel fel a lo kal teh. I enjoy em sawi rawh. A. Enjoy chuan engtia tih tur nge? Thumbs up. Oh, Faith-i enjoy em? A. Engtia tih tur nge thumbs up em? Umm. A va han fel em aw. I va va te i picnic nuam a ti em? Aw mam mam ei dir ami. Khai bye ti rawh le. Bye ti tu bye ti rawh. Kita kita ser chi pa mi au te boi lo en atan khan bye bye ti rawh le. Bye ti rawh. Bye ti rawh. Bye ti tu da pui. Bye ti rawh hei lam lo en la camera lo en la. Um bye bye. Ani lam dawn tui chhungah lam dawn. Um. Hello an va han hlim awm ve a nakinah youtube ah in lo inzawng dawn nia aw aw lang char char bye bye lo bye bye rawh u bye kim kimi lo kal ve lo dawn lo nau a nei chep tawh a. Ka hre lo tunge kan phuah ang aw tiraw.